Vantawng Official Channel thlirtu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk chauh a, social media lama kan lo hmuh angin nimin ni 19 thlaruk 2025 ninga ni zan dar kua vel khan Lawngtlai a auto rickshaw neitu pakhat chuan Burma lam sumdawng Lawngtlaia zin a phurhna ah pawisa cheng nuaih 17 lai mai a rickshaw a an theihnghilh chu rinawm tak maiin a pe let a ni a, hei hi Mizoram tunah hian social media hrang hrangah Mizoram mipui ten kan hria a, a fakawm kan tiin a chhuanawm kan ti tak meuh meuh a, he thil thlen dan chiang zawk leh chipchiar zawka hre turin tunah hian Lawngtlai Auto Rickshaw Owner Association President Pu Si Zathianga kan be dawn a ni. Pu Thiang chibai le. Aw chibai le. Kha in naute ti ila rickshaw in khalhpui nizan lama rinawm tak maia cheng nuaih 15 atanga 17 tih te kha nia zat chiah kha chu nakin hei sawi chiang turah kan ngai a. A pek let chungchanga rickshaw theihnghilh dan kha kha kan han hria ropui kan ti khawp mai a, hetiang anga mi rinawm Zofa rinawmna vawng nung tlat mai kan lo la nei a hi a fakawm kan ti khawp mai a, engtiangin nge thil thlen dan chip chiar min han hrilh theih chuan kan rawn ti a. Nizan khan i hotel neitu nu hian dan dar kua leh a chan ve a pe hretin ka hria. Tah chuan min lo bia a, hei bazar atangin auto rickshaw pakhat kan mikhualin a rawn hmang a, Paul, hemi tunlai hian Lawngtlaiah hian i Burma lam unaute sumdawng hi tam tak hian rawn lut a ni. Chung ho chu chung chu a rawn phur chho a kawl pakhat, Mizo tawng pawh thiam lo kha nia. Tichuan hotel a rawn thlen khanin ani rickshaw driver ah rickshaw a fare te a inpe a, a tlan let ve leh mai a. Tichuan room a rawn lut kha pawisa kha theihnghilh bag ah khan pawisa a theihnghilh tih kha a sawi a. A mang ang lutuk a, hei ka rawn phone tawp mai che a suggestion ah hruaitu ni sia hma min lakpui tih ah kha a rawn ti a. Tichuan ka in inzat nge pawisa chu ni vel a i hriat ka ti a, amah erawh pawisa hi a chhiar thiam chiah lo nuai 30 bawr vel niin ka hria, mahse ka chiang bik lo a kha a rawn ti a. Tichuan kei khan chutiang ang zat zat pawisa bo chu a rawn awm ve le, Ruate kan naute zan service hi tute nge la awm le kan en lawk mai group ah te kan en nge ka ti a. Chuan kan naute zan service tlan in la awm em tih group ah ka va ti a, pakhat hian in min rawn private a ka la service a eng nge in ta a rawn ti a. Chuan thil thlen dan vel kha kan sawi a, bazar Lairam Lairam 2 hotel kawt atang khan hetah Assam Rifle camp bula hotel ah khan Burma mi pakhat a thlah chho a auto rickshaw pakhatin. Chu chuan a rickshaw chhungah chuan pawisa tam tham deuh a thlauh tlat mai a, a tlan let leh a driver kha an hre thei bawk si lo a, chu chu lo buaipui deuh teh a ka ti a, an member pakhat kha. Tichuan a han ngaihtuah a, helai stand ah hian mi pahnih ka hmu ka thianpa dinga chu chu ni thei mai ngem aw kha a rawn ti a, tichuan chu chu lo buaipui phawt mai rawh a ti a ni leh stand one lamah ka va phei nge kan thiante sawi chuan an ding an ding an la awm a sawng ho saw ka va tawh teh ang kha a ti a, tichuan chumi karah chuan zan service dang tho kha ka va phone leh ta a, ih ani pawh chuanin hei ka tan chhuak lak lo a, tena ka let leh hunah ka lo ngaihven dawn nia kha a ti a. Chutianga ka inbiak reng lai chuan ih kan naua chu lo buaipui turin ka ti a, ani khan tlawm ngai takin a lo buaipui a. Chuan hotel neitunu kha bazar ah lo chhuk la tiin ka bia a, lo chhuk la chuan a kawl pa pawh chu rawn chhuk pui la, hetah Lawngtlai auto rickshaw driver pakhat kan nau Rotea a hming sawi mai ang aw, chu chu ka bia a, a lo buaipui ang che, stand ah a lo nghak ang che, i phone number pawh ka pe a, a phone number pawh WhatsApp ah ka rawn pe nghal ang che ka ti a chuan anni pawh chu a hotel atang chuan i kan inkal pawhna kan kual lawk ang a kan inkal pawhna kawngpui mahni lei min avang khan block a nih vang khan a hla zawnga kal a ngai vang khan ke in lo chhuk mai ru bazar ah ka ti a ke in an rawn chhuk ta a ni. Chuan bazar an rawn hawn ni khan in rawn be leh ta a, kan nau rote nen pawh chuan ka inbe leh ta a, a mihring i a rinhlelh a kha. Chu chu a rinhlelh ti zawng ila aw. Pakhat ka bula ding ve kha LT lamah hian a tlan phei a, kha pa khan i thei mai ngem le tia a motor number rawn sawi teh ka tia, a motor number kha a lo hre mai bik si lo a. Amaherawh chu kha kha kan ding dun a, ka hnungah khan an ding a, kha kha chu a tlan chhuak ngei a kha a ti a. Tichuanin Rotea chuan an buaipui a, a bulah CCTV footage a en dan kan ngaihtuah dawn nia an tia ruahmanna kan siam a. Chuan CCTV atanga en an tum a, an biak tum lai tak khan hotel atang zawk khanin hotel neitunu chuan rawn be leh ta a, ka pi hei rickshaw driver kha a rawn tlan let leh a, pawisa te chu a rawn dah let leh e a rawn ti ta a. Ti kha hotel neitunu in min rawn chhit let ve leh dan kha nia. Chuan an hnu khanin i hotel neitunu nen ka inbiak khanin i cheng nuai sawm panga bawr vel a ni ang tih kha a rawn sawi leh ta a ni. Pawisa a chhiar thin lova a pawi tum avang khan chutia pawisa a rawn dah let tak hnuah chuan i hotel neitunu khan Aw driver pangai chu ka lo bia nge kha ka tia a driver chu a rawn dah let tu chu ka han bia a kan nau Henry thawk Henry ka lo nia heta a tir lama kan thianpa pakhatin kan nau pakhatin kan hnung a ding LC lama tlan ta khan engah a tih kha a lo ni ta chiah ta a ni. Ani khan i a rickshaw chhungah khan engtinge i hmuh dan pawisa chu khatia ka zawh khan Kan tlan let kha in a haw mai ka tum a, rickshaw khan en kual vel a, ih hnungah khan bag kha a awm a, kan hawng kan tleu deuh chu polythene tumah hian pawisa a lo awm ta teuh si a, ih chuan ka ngaihtuah tunge kha passenger tu kha nge niang tih khan ngaihtuah let a, hotel a thleng khan niin ka hriat tak ber avang khan hotel lamah ka tlan let leh ta a. Tichuan hotel ah chuan ka va pe let leh ta a ni a ti a, kan kan nau chuan Ji chuan maw chu chu thil thlen dan tlangpui chu a ni deuh ber mai a. Umm amah kha Pathian phone kha a hla deuh hlek em maw ka tia nge ni i aw kha a ring lo lek lek a maw a. Hemi social media kan lo hmuh Henry Lalhmingmawia a pa Pu Laltawmliana tih hi a nia tiraw? Umm Lawngtlai L3 an ni em? Aw Lawngtlai L3. Umm enge amah kha a chanchin tlangpui min han hrilh thei em? Amah a chanchin tlangpui thui tak an sawi na tur hi an sawi theih hi ka nei lem lo a. I Lawngtlai hian auto rickshaw hi a tam ve a. I kan pui nawi ve deuh a, member hi kan inthei em em lo a. A hminga hruaitute kan nih hian chuan i kan member te zawk hian keimahni hi min lo hria a. Keimahni hian chuti takin anmahni hi kan va hriat kan va hre chiang ta em em lo thin ta lai tak hi a nia. Amah hi Lawngtlai LT a nia, a nu leh a pa te hi chu Mampui khawchhuak an ni. A ni chu nupui fanau nei tawh a ni em tih te kha han hriat kha an chak awm Nupui fanau hi a nei turah chuan ka ngai a, amaherawh chu kan va inhriat chian vak lo vang hian nupui ang nge a neih tih lampang kha chu ka lo chiang miah lo a. Awle awle ni e, khalai kan zawhna chhan che kha chu engpawh ni sela hetiang ang taka social media luahtu a nih vang khan a chanchin a kha hriat kha a chak awm tih thu ah khan a nia. Amaherawh chu a pawi lova, kan duh ber zawk laia chu khatiang anga mi rinawm tak mai auto rickshaw driver Lawngtlai khua ina inneia kha a chhuanawm kan ti a, thil thlen dan kim chang han tarlan hrim hrim a kha kan han duh a ni a. Tichuan a pawisa zat chiah kha Pu Thiang i thu dawn hnuhnung berah engzah nge i chiang thei tawh em? Tichuan, khatia ka in ni thuchhuah te ka han siam tawh tak hnuah khan a thuchhuahna keimahni Paul hminga lawm thusawiina te rin khatianga member rinawm tak a lo awm tak avanga khan kei pawh ka lo lawm ve a ni. I ka dinhmunah ka inchan a, khatiang zat zat han hlauh tur khan chuan i han hmu let lo leh tur ah han ngai tel a, keimah chan keimah chanah ka han dah a, i na ka ti a. Pawi ka ti a, ka sawi thiam chiah lo khalai kha. An hmu let leh kha ka lawmpui lutuk ta a, thinlung takin ka lawmpui a, a driver te pawh kha fel ka ti a, chuvang chuan lawm chu sawina te kha ka han ziak nawk nawk a. A hnuah kha dawr hnuah chuan kan farnu tho nia hotel nei tunu kha. A hotel hming kha ila sawi lovin ka hria. A hotel hming kha Husop Hotel tih hi nen. Aw, Sop Hotel. Aw, Sop nge kha lai tak kha. Husop niin ka hria. Social media lamah hi chuan maw? Aw, Sop ania kha. A neitute kan fak nu tho kha nia. Chuan mi rawn phone leh a, U Thiang hei i pawisa kha kan han chhiar chiang deuh a, nuai 70 leh singa bawr vel niin kan hria a ti a. A va danglam nasa ve ka ti a, a tir khan nuai 30 bawr vel khan i rawn sawi si a ka ti a. Ni e, amah hi kawl tawng tak a thiam si lo a, ka inbe thiam si lo a, pawisa an rawt atang khan kan en thuak khan nuai sawm nuai 30 bawr vel nen khan an ti a. Mahse, a hnu deuh a kan han chhut sak leh khan nuai 15 bawr vel niin kan hria a. Mahse, tunah hian chuan hei kan han final thei ta nuai 70 leh singa bawr singa ni e kha a rawn ti a. A hnu dar 10 hun Nuai lamah khan sawm maw? pasarih leh singa aw chu chu chutiang vel chu lo ni ta. Thalai khan nakinah zawhna che ka nei dawn a, min ho te an ngaih te pawh ni maithei mahse chu chumi hma chuan Pu Thiang kha i sawi ang khan ni e Lawngtlaiah khuarel chhiatna vanduai thlak tak maiin intawng nasa a, kawng kha a mumal lo ta a ni. Entir nan Henry-a kha rilru sual pu duh ni ta sela kha a hmangtu kawl pa khan a hre bawk si lo a, a number leh engmah contact number pawh a nei bawk si lo a tiraw? Chhep relh theih duh ni sela zep bo hlauh theih ah i ngai em? E, thei teh reng mai. A chhan chu khalaiah khanin i mistake an lo sual chuan thil thil sual tihna kawng chance hi chu zau takin an hawng a ni. Khalai kha a dan bopui thei khawp mai. A return a phur lo reng reng a tih tlat si chuan sawi theih kan nei lo reng reng. A driver a call pa khanin a driver kha a hre bawk si lo, a hmel pawh a hre bawk si lo, a auto hman number a hre bawk si lo a, a auto hman model a hre bawk si lo a, Mizo tawng a thiam bawk si lo a, a tan khan chuanin tlanbo puina chance kha a lian khawp chuan ka hria. Chu lai tak chu nia, khatiang ang laia kha mi rinawm leh awm lo kar hlat theih dan tur tiraw mi tam tak chu ni ta ila, a keini te ngei pawh han ti ta ila, i chutiang chuan kan a tih ang hian kan ti ngei ang tih kha sawi thiam har deuh mai mi tam tak tan chuan a ni thei a, chu lai chu a fak awmna em em niin ka hria a, Pu Henry-a kha maw? Tichuan, khalaiah khan i zawhna a awm ta a social media hei WhatsApp group pakhatah hian India pawisa nge Burma pawisa Myanmar pawisa tih kha sawi awm miah lova tih kha zawhna a rawn awm a, amaherawh chu Lawngtlai ah nih chuan India rama rawn bazar a nia India pawisa ni tura hetia han ngaih mai na kha awm a, thenkhat tan chuan zawhna tul lo tih thei nia amaherawh chu kha zawhna kha awm tlat mai. Aw, India pawisa. Umm, a note a te i hria em? A note hi ka va hmuh lem lo a, amaherawh chu hotel nei tunu min hrilh dan khan chuan zanga note a ti a. Umm, India pawisa a nih kha chuan chu he kan channel lo ngaithla tu te pawn helai WhatsApp group thenkhatah khan khatiang Burma pawisa ni ta se a ni tih laia te kha a awm avangin heta tang hian an lo hriat phah ngei kha kan ring a, sawi tul lo nia langa kha sawi kha a awm ta tlat a ti chuan Pu Thiang zawhna che ka la nei leh chu maw? Nichina ka sawi tawh ang bawk khan hei pawi zawhna awm lo te pawh an ti maithei a, amaherawh chu han sawi zau ve hlek te pawh kha thain ka hria. Hei thil han tih bo a kan han zawn chuan mit var man kan lo peng chauh han tih ang chi te, tin lawmthu sawi nana pawisa emaw thil han inpek ang chi te kha a awm thin ta, tun tumah khan a awm em? Aw awm e. I kawl pa khanin a mit var manah khan cheng sing khat kha a lo pe a. Hei a taxi driver return tu kha. Tichuan kan nau a lo buaipui tu pawh kha i hotel nei tunu khan cheng 200 a pe a. Tichuan i cheng cheng 300 kha Gpay ta maw? 500 pe a mahse kan nau khan a ngai lo hi chu kan tih tur alawm. A ti a Gpay let leh a. Chuan hotel nei tunu khanin hei chu keimah ti a ni lo i kawl pa in a lawm em vanga ti lawm tiin a Gpay let leh ta a. An in Gpay let tawn ve ve anih chu. Umm a ropui hle mai tiraw kawng leh lamah chuan chu kawlpa pawh chu a nachang a hre khawp in ka hria a, khalai kha ka sawi zauh ang khan thenkhat chuan sawi tul lo pawh an ti mai thei a, mahse sawi tul tihna ka nei tlat mai a, enge ngaihdan ni ve hrim hrim. Helaiah hian ka rilru ah chuan maw Nizana ka hriat a an hmu let leh ta khan Mizoramah hian social media hrang hrangah hian mihring kan rinawm loh zia te, kan lo sual tawh zia te hi an sawi nasa a, Mizoram hi kan chhe vek tawh a ni tih te an sawi thin a, ka rilru a rawn lang lian ber pakhat chu kan la chhe vek lo ni. Mi fel, mi tha, mi rinawm hi tam tak hian lo awm a ni. Mi rinawm lo pahnih khat hian kan ramah hian social media rawn chha tawh si a, chu chuan nasa takin min kaihruai nasa a, kan la chhe vek lo. Mi tha, mi fel, mi rinawm tam tak hi a la inphum ru ni, an la tam a ni tih hi ka ngaihdan dik tak a ni. Khalaia ni e, khalai kha dik khawp mai a, lawmthu sawina pek nachang a hria pawh kha a tih tur dik tak a tiin ka hria maw? A kha bo thau hlauh thei sawi tawh ang khan zep duh a, tlan bo pui pawh ni loin thuk ru a, chhep rel duh ni sela zawn chhuah ngaihna awm lo re re kha i kan sawi chiang tawh a, i sawi chiang viau a. Hetiangah hian an duh emaw duh lo emaw thil a bo a bik takin thil hlu tak mai leh pawisa tam tham tak mai ang chi ah te phei hi chuan bo hlen tur anga hisap han ngaihtuah chhin hian a neitu tan chuan a lawmawm lutuk ta kha kha lawm thusawina han inpek nachang kan hriat hi chu a tha. Tuman an duh lo, an phut vanga kha kha ti chu an ni miah lo. Amaherawh chu khatiang ang dinhmun zawng zawng a bo hlen hmak theih dan te ngaihtuah a, mit var man inpek nachang hriat zel hi a tha ka ti a. Chutih rualin tlawm ngaia kan lo hnar a, tu pawhin kan hnar ang, amaherawh chu inpek luih nachang hriat kha a thain ka hria a. Chulai te chu remchang ka chuh duh tlat mai a maw? He kan channel lo ngaithla tu tena kan lo hriat atan mi rinawm te chunga an rinawmna avanga lawmthu sawina hi kan tih luih ngei ngei a tha. Hela an mahnin an dawng duh lo nih pawn association kal tlang te pawn tih thei a nia, hetah mi hrang hrang kal tlangin maw? Chulai te chu ka uar mah mah em ka hre lo a, eng nge maw i ngaihdan ni ve ni? A tha ka ti, a dik ka ti a maw? Chuan nachina ka rawn sawi zawk, kan driver, kan kan member kan nau pakhat Rotea lo buaipui tura ka request tawh kha. Hotel nei tutu khan cheng zahnih ka lo pe a, chuanin pawisa kha lo pai mai kha nei bik si lo a. Chuan a hnuah i in a thlen hnuah a hnuah Gpay in a va pe leh ta a. Chu pawh chu kan nau khan a tiang chu kan tih tur lawm tiin a va Gpay let let a ni. Khang te kha ropui ka tia. A tlawm ngaihthlak ka tia, a tlawm ngai ka tia. Kan nau rote chung chuangah chung chungah pawh an lo awm in ka hria. Ni e, engpawh ni sela khami kaihhnawihah khan report kha a inpe a fel fai khawp mai a, sawi hmaih emaw a nih loh pawhin han sawi duh riau chein han sawi duh riau te i la nei em? Khami kaihhnawih hrim hrimah khan chumi zawhah chuan Lawngtlai Auto Rickshaw Association dinhmun tlangpui te kha min han hrilh zui nghal thei ta la tin vantlang tana in rawngbawlna thin Christmas dawnah te mi harsa tan a thlawn nge in tih luan chhuahna ang chi te kha in nei thin in ka hria khang te pawh kha min han hrilh ta che. A nizan thil thleng chungchang ang khan chuan i kan member te kan nau te ho pawh hruaitu kan lo ni kawm a, chutiang khatiang chuan thil thleng awm a hei a thei tawpin a service te khan an buaipui la lo ngaihven chu a khan tih kan request ah te khan an phak ang tawk an thei ang tawk an lo buaipui a chungchangah pawh hian lawmawm ka ti em em a, a hminga hruaitu an nih ve takah chuan kan naute pawhin kan thu leh hla te min ngaihpui mawh tak chungchangah hian an chungah pawh thinlung takin lawmthu ka sawi a. Tichuan, keimahni Lawngtlai Auto Rickshaw Owner Association hian inkaihhruaina mumal tak hi kan nei ve thin a. Hei Christmas dawn hnaiah hian charity service hi kan ti a, chu chu ni khat tawp hi kan service a. Tah chuan kan service tingkhawm, pawisa tingkhawm chu kum kal ta kan luh tih thin dan chuan chhung Christmas lo hnai takah chuan harsatna hrang hrang chhungkua nge tlak bawk a. Christmas ah chuan Chung tin te hian buatsaihna nasa tak kan lo kalpui tawh thin a, sum leh paia harsa tak tak te Dinhmun chuan ang lo a chungte tanpui nan hun kan hmang thin a. Chu chu kan sum hmuh ho chu ih helaiah chuan district keimahni district ah chuan Oile kan ti a, mah lamah chu Oile in ti ang kha maw? Oile branch Oile branch Oile te kal changin veng hrang hrangah veng Lawngtlai town town chhung hian veng 13 an awm a branch Oile ah hian maw? Branch Oile te kal chang hian Eng tinah chhungkaw thum hnen ah theuh hian tanpui nei kan hlan thin a, tichuan District Hospital ah Hospital pathum kan nei a, Hospital ah te kan hlan a, Home ah te pawhin kan hlan thin a, chutiang chuan Lawngtlai Auto Association hian Christmas dawnah hian Charity Service hi kan nei thin a, kan dama Pathian nen min hruai nih chuan kuminah pawh hian Charity Service hi chu nei leh turin ruahman kan kal chhuahpui mek a ni e. Umm. Lawngtlai Auto Rickshaw Association ah khan member engzat vel nge awm cheu? Tunah tak hian member hi ka chiang chiah lo a, register ka en chiah lo chuan hmun dangah hian kan office ah hian office hran hi kan nei a, office ah hian register member leh hi chu awm vek ta a. A vel ang kha i sawi Za thum bawr vel chu kan awm ka hria a. Umm. Association member ni lo te an awm ve em? Awm ve e, hei hi min ti buai tu ber pakhat a nia. Association member ni ve lo hi khawpui chhunga service hi engmaw zat in awm a. Auto ah hian thil theihnghilh tam tak a awm a. Chun chu keimah chutah khatah chuan hei an theihnghilh a, an ti office ah an rawn dah a. Chu chu mipuiin WhatsApp kal tangin hun thei theihnghilh awm a, office ah office hun chhungin a lam thei e kan ti a, tiang khan information kan pe thil bo hi tak tak hi a awm tawh lo a tunlai khawvelah. Amaherawhchu kan member ni ve lo ho khan an thil pawl in kan information khan hmuh tak si lo hian thil put theihnghilh rickshaw thil theihnghilh tam tak hi hmuh let lo hi a awm niin kan hria a, hei hi pawi kan ti. Keimahni association member atanga rickshaw thil theihnghilh hei hi chu kan inhmu let tlak pui. A fuih pawhin infuih nasa ang a tiraw? Aw, kan infuih nasa. Awle, a ropui khawp mai a kha Pu Henry Lalhmingmuana Lawngtlai L3 veng a thil tih a ropui kan ti a, Mizo nih a ti nuam a, a chhuanawm kan ti tak meuh meuh a, tin ah President fel tak mai Lawngtlai Auto Rickshaw Owner Association pawn an nei che niin ka hria a, i chungah pawh lawmthu Report felfai tha tak maiin min han pe a, kan lawm tak meuh meuh a ni. Eng emaw a hnukhar nana han sawi leh duh hram ang chi te i la nei em? Sawi leh hram, sawi leh hram duh pawh hi a awm tawh zawk. Keimahni pawh inrelbawlna hi tlem zawng han sawi ve hi ka duh a. Keimahni hi pawl hi inrelbawlna mumal tak hi kan nei a. Hei rui chunga service ang chi te hi kan kan rem ti lo bur a kan pawlah hian. Rui chunga service an lo awm pawlh nih chuan pawl hruaitu nen kan in kan chuanin a ka ngai la rawh haw phawt mai rawh i rui leh hunah i rawn service leh mai dawn nia ti hi ka inti a. An duh lo a an service duh nih chuan pawl in inhremna te thununna te kan nei ve a kan pawl in inkaihhruaina dan a thununna tur te pawh a chungah kan han lek pawh ve nawk nawk thin a tlai te te pawh kan sawi duh a tichuan ret dik lo a lah chungchangah te pawh hian mikhual tam tak ah hian ret dik lo lah te pawh an awm thin heng ah te pawh hian kan inzirtir a ret dik kan la hram hram tur ten kan inzirtir thin a kan phak ang tawh leh kan thei ang tawh khan chuanin inzirtirna leh awareness chu kan kan kalpui ve reng thin mai. Umm a lawmawm khawp mai lo chhunzawm zel rawh u khai Mizoram a awm Mizo nih in ti nuam e report felfai tha takin min pe a kan lawm lutuk e aw. Aw awle awle ka lawm e. Nikum September ni 27 2024 khan Aizawl two wheeler taxi driver rinawm tak mai a passenger ina a two wheeler taxi a cheng nuaih li dawn a theihnghilh rinawm taka a pek let leh chungchang Pu Lalremkima Tlangnuam Vengthar Aizawl Mizo fa Mizo nih tinuamtu a rinawm dan chungchang kan channel ah kan rawn dah tawh a. Hei tunah kum khat dawn a vei leh tawh a, khatiang anga langsar thama rinawmna mipui tana service passenger phur lirthei khalhtuten an passenger te theihnghilh duh ni sela sual duh niin rilru sual pu duh ni sela an chhep relh theih. tih chiang tak mai, rinawm tak maia an han pe let leh chungchang tunah kan han dah leh a ni a, Mizo nih an ti nuam a, Mizo hi hnam rinawm kan ni tih min hriat chian tir a, an thil tih leh an chet dan te entawntu ni theuh turin kan han insawm a ni. Vantawng Official Channel min lo ngaihhlut sak thintu Zoram chhung leh pawna Zofa zawng zawng te thinlung takin lawmthu kan hrilh nawn leh chauh a, kan channel hi khawngaiha subscribe, like, comments leh share te min lo tihsak zel turin kan han ngen nawn leh che u a ni e.